History nung lai in thlir ani Liban dispa Belgium laili a building lian le manlai takhi atira chuan kumzapisom pakwana bathhouse ani thina official UNESCO World Heritage Site ani bok apon lama changa mitam takin an shat lau chu fully restored 5-star luxury hotel a chantirani ti hi lobby and luxury lounges achunga hian han lutla azawdan hian a hne ngal em ang che main lobby sir ton ve vi a hian ceiling sang tak mai plush living room a phei ngala grand wall moldings le historic architecture te hi an lahum hal thale a old world European elegance le modern seating nuam tak mai hian a chaw pulani okay source yang ho chuan a hmun hi spa ania mo Belgium French ho om na lampang chuan khopui lai li lai ania kan thlen na lai hi mo khu lai khu building hlui mawi deuh deuh ti hian kutthlia tuan hian in a om kan han thleng hei lai hianin toilet mo hei a mawi reuh lu tu gold color hi chlo mawi ni hi mo chuan he lampangah hianin a hran pa in bathtub shower mo spa and wellness center spa chunga ilu hian khovel chunga spa ti tongkam lo chhuahna thermal water a ilut ti na ani he hotel hi historic 19th century bathhouse chunga a om awangin a modern wellness center hian he legacy hi a chom nung zel ani hydrotherapy pool lum chi le lum lo chi te sauna jacuzzi steam bath te omin world class 5-star relaxation dik tak a pedon che ani
hei tuna in hmuh mek hi an courtyard ani a breakfast ei turin restaurant kan pan phei dawn mek ani. Tawlai kawngka saw an restaurant luhna ceilinga artwork mawi tak leh historic frescoes hnuaia breakfast ei chuan zingchaw pawh a ro puiin a tui bik ngawih ngawih mai ani.